AMOR Ziaktu Rosalind Hnamte Chapter 6 Kanu te lo ho chuan ei rong ka lo bol fel to a chu ei kham ve le roma ka tom maka ril ro nuam lo du khop mai e ka online la yin ming lu a khan message min lo thona mu to mi ti zong ani ai mu cha lo ka ti ve maya Brandon na message po om ma se ka chiar lo ka mu thei lo wangin ming lu anen chuan kanin becher chara rin ai takin fiam thu lo du ve a ma se close tin to ka sha lo chuan min zom ka hlau class kal tura ka chuak chu Brandon kal tur nen kanin tok ve chia Rosalind local la idm min ti ani chu a soi zo Rosalind Brandon me che pakhathia na lo ti a ma a shwai bokha ani phur turi nei lo ti ro min lo phur ti pa in Brandon lama chuan aron pheya kei ka kal nal nal thunga me chedanga nei ti sherengin engtin ngi athu soi ka lo ngai thlak le ni he ha zo mo ni po alo in pe to a si lerin felipo an lo om wang to college kan thlen chuan minglu wan morning ti pa hian abana lo vai zewa ka lo ti ve thwai bok lunch ei ho le ila a chan pa chuan rin feli mel pa chuan a ti khera rin feli chu a hoi son rang te e nia kan ei do nia kan ti ve maya kan lu zui ngal bok sport kan nei don wangin star chuan a puanga midang hawan phur nen ka phur ve thei der law sport hi chu ka zo lo fo zel lunch ei tur chuan kan lo nga ka rei lawa an lo thleng ve mai bok ke chuan momo bok ka cha le a momo liani ni to mai ro zo muanin min lo ti chuan an lo nui vak vak hloma awa za om ve an lo ti chuan an nui top ngal mak kan hoi phei chuan kan pia loka Brandon te an lo chu a an ni la chuan kan lam chu an lo en thap le ngal ka ngai sak lo wangin ka chan te pon an uk sak lem lo anyang thilan e da ya mi pa e ti lo chuan ming hlu te hi ko man nuam hian mai e chanu ko om pe to lo e ho da ila zo muani na ti chuan kan lo pom khop mai e chanu ko om pe bik lawa mong changin kan kala par khon tharan ne ya ta chuan kal kan tu mani kan thlen chuan rin ai takin anwama pipuwa chuan kan chungal zat bok no pangchia hlum ta kan ni zo muani atola si lerin feli an lo in bu boka min mutu chu om si mi a mo min ti anga kanin fia mai mai la chuan papakhathi ka mu a ka mu nu an tlat wangin ke en chianga ama a Brandon na te in kan kala kongka lo hong tu kha ani enge mo ti le zo mani bula chuan tunge so ka ti tange nge a Brandon na pa ni so ati chuan ringlok thoma ila makka ti thaw chupa chua min mu chuan he kha nomin vati omve alo ti wara nia ti bakin ka chang lo zo mani chuan enge tai ti ve zok alo ti heu mai e anui hok mai e in la she lawa mi hei hi keimani siama lom ati chuan phok dewin kan ena an ni lo nui vak thunga ni chuan hein ta mo ka tinon le alu chu alo bu ngut mai e ani chu ka ti fan ra ya ka chan te bula hoang u ka ti ngal zat bok an lo o ve mai boka kan kal ngal nal oi Brandon te ta ni lo se chu kala omang Brandon te ta kher alo ni bok nen he ham kan ka ko nga chuan kan nui le war to a college kale ti lo hian kan la no pangchia tak ani in ka thlen chuan kan nu in chu e lo pe diam to a kappa alo hot lai do na wangin keima in kalo e ya dora assignment ti na le ngai wangin dor kal chu karil ru bok e kham ve le ti fel sokin dora ka kal do nu ti pa in ka chhuak ngal zat ingma a soi po ka she to law ka kal mek lai chuan kal ko nga hian an lo in suala an tam le tuk chu ka thawa min mana tlan hole dai ka tum lai in mi pa pakhatin ka sama alo cham po pa ka aw ngal chot ama ka en chuan shat po ka shengai law palian deuh mai hi ani a mel te chu lo om takani i hi engma ka shelo engtin na min ti su ka ti noi nya ya ka tak sakhur na sle tok chu a re hlei thei law
chu ta chu pa chu an lo nek thal to pa ke po chwa ta ka buk thlop a nek tu pa chu en po en lo hian min kai na lama chuan ka kal ve ma ya ka thin phu rang lu tuk chu ka tho thei lo mai don te hian ka sia a thim lai dewa min din pui nu chuan min shrai tu pa ke en nak chuan ming hluwa lo ni in swala ti om po ka she top si lawa e he ti pa in phok deuh hian ka ina ani chuan engma soi lo thung i tha em ati chuan ka lu ka buringota amak ka tilu tuk chu soi tur ber po ka she to law engi hetai ti a ka ti le da ya a mel chu rui nei ti alang reng engma mole inveng tangwal ho hi anin la por deuh hleka lom le ti pa in akyai suka kan veng tlangwal turo manga chuan Brandon te an ni maya an ni hian mi poin soi hnem ber ani chu ka ti ringota ama po chu ka hlau deuh ka tol hnung shuta i assignment ti na tur le ka nga ya ka ti da ya ka kalpuyang che ati chuan nial du viang ma ila ka hlau ve tho sia o ka ti tamaye in swal po an lo om to lawa dor chung ka lu cha chu Brandon nen kan mi ta in tong chata a om ve ti reng ka she law a moi te chu a thi deuh ten ka sia ka hnunga lo lut pa chu an lo en thapa ming hluwa chuan ngai sak po a ngai sak lem law Brandon chuan min en wangwang hnuwa a chuak da ya min ti bang bo khop mai i bial pathar ani mo muan oma na lo ti chuan teulo ka thian pa ka ti wata anir sok mai khatyang mishing handu ati chuan ka en wata a chung du dan mai mai chu minga nei ve nia khatyang mishing ti kha a chu lo ka ti ve maka min chang to lawin anui suk thung ka du ka le zo chuan in lam ka pan nal na la ming lua po khan min lo zui lo hlawa tho kha chu aveng hwai tinge su rui deuh hi ka hlau em mai zel ni Brandon na ka hlau ani mia law ma se mi dang chu ka hlau tla si assignment ka ti lai mekin ko le lo luta Brandon na ming ka mu wang chuan ka la lawa alo ti non tak se ka chuan ka la ve sham enge chum hok hian ka ti a ka ngai che zoi deuh tak hian lo ti ve thung ka moi hnoi chu ka pet fan ringot chuan ka ti da ya i lo kal pui pa kha i bel pa ni em a ti le chuan ka tho chwa khoka ni lo ka thian pa ka ti wata a tho hwai ten ka sia i soi du chu soi wa ro assignment ka zo ma in ka ngai lu tuk che alo ti le a re book si ina a ho anga amu to ni ka ring chang lo chuan ka da maka ti hi chuan ka ril ru a min le tak ngal don a thu soi pakhat lek po hian ka ril ru min ngal zel chu ani si a ka mu don chuan ming hlua message alo oma imu to empty zong hi alo thon le a mu to ti in ka changa ka phone chu ka da ngal dai bok zinga chuan ka nu in min lo ti har hlol college tlayang i tho har lu tuk ti pa in min lo soi da data daring zat nge ka ti chuan darat le chan ve a ri chep a ti chuan ka thorang kher mai tho sok sok in ka in bwala in siam fel nuwa ka chwa ka nu ten chu e ro min ti na chu ka man mo wangin ka e talaw zo mani pon min lo ngak wang to a ani po chu a tho chiang nge ni a sama lo chon mol mol kalila ka ti chuan ka bana lo wan wata kalpa chuan ni zana ming hluwa ka mudan le ka thil ton ka shila oi awamak ve chutianga ti du ka ring hleinem zo mani chuan lo ti wata ke po chuan makati e silerin felite chu an kal to wangin kan pani in kan kala kan thlen ve le morning ming hluwa chuan lo ti le a he pa ve hi moto empty le morning ti ba ka thiam lawani hi morning ka ti ve maya ni zana thil thleng kha shelo ang makina oma zo boy ka tumbik lem lawa kan ti dan ngai te in zo moni nen chuan chanu kan pe lawa kan chi na thil kan e zo in kan chuak ngal da ya ming hluwa te po kan mu lawa bazar kan tum wangin kan bazar ra zo moni la chu a thil du akhir mai sia kan kal kwal na sakhop mai kan ho don meu chuan ka chaw ngul the khati ma thil du khir ka ti hlaka zo mani chuan min nui ti a kalang ka ti a ka kalpui ngal dai bok
an ina pen don chuan zo muan an lo ti wangin ading data kautu lam kan en chuan muan omale Brandon na an lo oma ke chuan kalsan mai katum chu an lo pheya kabula Brandon na chu aron ding ngal chat inge a zo muani chuan na ti a lengang u kan tia muan omana ti chuan chau to nen ka pe teulo mai zo muani chuan ati hlaka e silerin felite pon an ngak to che u ati chuan kan en ngal vata inge e silerin feli kan kalsan dai tak e he awa han hai hot thai takem khoya zo mani chuan ati le a Brandon zokin in shemayang kalila ati chuan kasanabun ka en zewa dar thumalo ri chepa rin feli le e silaka ka in thiam lo bok nen zo mani chu mit mein a pele pelo ka zota kalila relawang u kathil le hi kan da lok ti pa in aluta ke chu da lo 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 ang kakal thei to lo palang zo mani lo pheile chuan bai kan lo keng ti ka sia a zo mani bula chuan Brandon bula chuang te ka ti a min nya lowin akal ngal mai bok muan ama hnunga kalon chu mi pa pahnih te chuan min en vuta Brandon hnunga zo mani lon ve chia bokin Brandon chu alung oilo mel ve khop mai hau e mai me chidang phur kwal pe kha anitlat sotyanga lung oilo na tur om lawa min kalpui na kan thlen chuan Brandon te park kha alo ni a e silerin felin min lo mu ve le ba nan lo vai zewa anom na lama kan phei ngal bok inge min ho san da ya e si chuan alo ti a hoi son mak le ngal ui kan shelo re re bazar kan chak lu tuk to nyang ka ti a ka in thiam lo ve reng bazarin chak pon mi shil ve thau tur alom rin felin alo ti ve boka anti tau der ti ka she thau na chu anwam lo du khop mai zo muani nen kan beng pot pa in tipal sorry kan ti a e silerin feli chu an nui war mai kan om tin thei ni lami muan oman lo ti chuan kan hoi pheya chu thlenga thu chungin min lo en chap mai zo muani chuan ati a pipu wayang min ti chuan ka kalve wata e silerin feli chu in buk le bok an tumani mel oi masaro kalo thenang che ati chuan kalon ve maya min then chuan kalu hai thein ka sia min then sang tel tela zo muan ka hlau ka tiri po chu a shelawan yang zo muani din na lam ka chuk en rol chuan pipu chu ading chota ka hlau em zia kha kalu hai ka hlau ati khai shilawem ni Brandon chuan alo ti a pipu lo ti ding tu chu ani ti ka shele chia shelo adanga kan kal dai teng zo mani chuan ati a wat ena po ke en law ma se Brandon nen chia min kal san chuan soi tur wang takani ka chuk tur chu ka lu haya ka kal ngil tha thei re re law ka pen don china avir moi in ka sia chuta ka kang no la ka in ring lo lutuk chu ka che chuak chot a ngonga ka kwa ngal rok min thawa ro ka kal thei ka ti po chuan min tha du mai lawa in te saklama chuan min kal phei puya min nga chia chu kalu hai le vekin ka sia lo om ro ati chuan kalo om ve maya alo let le chuan dam doi lo kenga a serious lo te ring nen lo hai mai ni hi pi pu wai chuan om china lom ka ti maya dam doi ei ro ati tlata nya lui thei po ni law ka ei ve sha ma ka ei zo chuan kanin nai le tlata shat na ka nei wangin ka kalsan da ya min en zui vung ti po ka sia nga tan ma ngai lo luyang che Amelia zo than sang karil ru chuan ka ti pa mol bok zo mani te bula chuan ho tuang u atlai to kawati a kan len chan ber chu enge po ka shelawe a kan kal mol ve to pani hi nia hoang u e si chuan alo ti ve wata muan oman kan thlang che u an ti chuan kan nyal fit thla chak taxi kanin kona inlam kan pan bok in ka thlen chuan kanu te an lo om lawa ka phone chuan dora an lo oma an boy le to ani mel chu kan lo eisana e khama room lama ka chhoda ya lekha chure lo te ka zirve a ka phone ka khoi chak zo wangin zirpo ka zirei thei me ulaw message lo om ho chu ka ena Brandon message lo om boka kala sin pal zui
ka ngai lu tuk che ti hlir hi min lo thon thina chang lawin ka out le ngal dai thu nge in hnai lama thawm ri rak rak ka sha chuan ka ngai thla deuh vung vunga a re re deuh hnu chuan phone box chu ka en le ma se kong khar kal na chu alo ri le a doi ve sa nen ka hlau em em a en tur pon ka chhuak ngam der lawa ari gre tak em awangin en turin ka vakala pon lama chang hian tu emo in lo hon na tuma man ro lak tur ka songa ka mu mai lo le ngal mun phia in chhunga alo om hlawa chumi keng chung chuan kong khar chu ka hong thut chu le ming hluwa nen kanin en chiang khop mai engma thil ti swal nei lo ang hian na oma thli te chu a thona sa box ya voina ro asur don om pon ka shetop si lawa nang heta engi ka soi zo ma in alo lu thuta kong khar chu man mo dewina kalbok chu ta kalam lo hoi thutin ka mun phya ken chu ala loka keima chu ka ba na lo man chu ta ka awak chuan ka moya lo hup lau tak ka ni engi ti atum ka she chang si a ka rin lo lu tukin he pa hi alo ten omani hi ka kor phele tum chuan ka tal vak vaka thei patopin ka moya hup na chu ka se a ka maya abeng sok mai apoi ka soipo ni lawa hetia ka chunga ati mai hi ka she thiam thei lo aku talak son rol chuan ka thei to paringin ka awa ka mui chu alo hup le ngal chut ka kor chu apot hler veka ka kor noi nen ba ka om to lawa ani chuan min en vung vungin ka sia chuta min khoi tum cha chu pon lama chang kong khar chu an lo tlo hong chua ya Brandon mel ka mu chuan ka chap chua khok zonga ti pa in Brandon chan ming hluwa chu a nek thlonga topa ke chu che chang tur po ka om lo ka khorna sali tuk le ka chap chu engma ti thei pon ka om lo engwanga hetia ti ngei ni ti pa in Brandon chan ming hluwa chu a nek popa Brandon dan kalam lo hoi Rosalind ming hluwa chuan anem popa atlan chuak zui ngal Brandon chuan ava uma ma se a muzo lawan yang alo let le a ke kala khur lok lok thung chu thlenga puan om chu alo la a min kwa ve le ka kwa thlopa ka hlau lu tuka engma po ka soi thei lawa a khoina che em engtin nge ti che ti pa in min en kwal ve la kalu ka lo thing ringo thung a oma bein ka chap chhuak khoka ka samalo chul bok ka om chung chuan tu mi pa main an tin na lawang che ti pa in kaluwa chuan a fop zewa kalome tham cha hian kalau ti ve bok karuma a han chawa enge ti don po ka shelo alo chuk le chuan t-shirt min lo kena kalau ha sok sok bok kha pa kha ka mu le huna achak lo viawang ati a thin rim le tuk chu ameng rum ul mai e engwanga khatia min ti nge ni enge apoi ka soye a fel hle emo katia ka ti chuan a fel lo dorai lo kal zana po khan kanin swala a chan chu ti in angoi deuh data enge kalau ti chuan a chan te bula du da deuin I minga soya ka ngai zam thei lo ani chu wangin keima min ti shom nan I chunga chuan ani kha ka ti pal tak set ti pal ti in ka chala chuan a fop le wangwanga ni e he pa hi ka thin lung takin ka du ma se thil min mo tu hi a oma enge ka she thei si lawa reideu kan ngoi nu chuan kan nu te an lo la ho box si lawa va ho phodro anu ten lo ho manang ka ti a keima minom tir chu a she dewa ma se ka ti lui tak wangin a o ve sha ma se po na kalo omang a thim la ya ala ti thau ka nyal to big em lawa ka in toy mam thwak thwaka ka thin phu te chu ala re hlei thei lawa kanu le pa te po shil lo ka ril ru ka a chan chu an hlau thonga nga an phi chung don ti ka sha a boina dang atam mai mai ya kanu ti an lo thlen chuan chu e ka lo siam sak sok soka dar so mari thwak to engma thleng lo ang chuan ka oma zana chuan phone khoi lawin ka mu ngal da ya jing ka thopon ka en le to chuang lawa zo mani ka va som chuan alo in pe vek to a ka chan te po hi la shil lawila nakina hun ka ti huna ka shilang ma se ming luwa e ro chu mel chu soilo ka ho hle to ama ka mu ringot pon ka thin urna ka beng dai zo lawang ti ka hlaw ma se college a chuan ka mu tamia law ban thleng pon ka mu to hek law mulo ma ila poi ti na ka nei hek law
hodon chuan esile rin feli chu bazaran tuma kalova ho ang ka ti wangin kan kal shanga inaka ho pon ka ni ngul hian ka sia ka ngai toilet te hian ka thina tot up thei zana chuan ruma ka tum tlata zo mani nen wa sapa kanin bereng bok group ala esile rin feli ten an thil len lo show a min ti nui ve suk suk mai Brandon a message lo thlenga ka en chuan min langai dam theilo mi alo ti a min ti bangbo zo ka lom le ama zo kin min ngai dam turania min ring theilo kha ani a ma se ngai nam min dil po ni se kanem ngal mai bikin ka ring lawa zinga chuan angai te te in college lambok kan pan le a college kan thlen chuan zirlai ho min lo kau khoma function nei ani don wangin group tin kan sia manga ta chuan atel turan thlan tur thu an soya zawmani tenen chuan group khata kan om lawang ti ka hlau hle to group vel kanin thendon chuan sarbula om ho kan dila rengel kan dil nuwa an phalve shama sar email chaber zawmanin ati le sham kha group chu kan ti fel zawa group chuwa kan oma group 1 mei che ho chu anin la class khop mai kan group omna lam kan pheya kan phei ve le Brandon ate an lo om ve a khaile kan group ai nang don ani hi chutna kan chungal chapa sarin thu engemo a soile la chuan zawmanin min lo kheu zeu zewa so mi te box so kanom na in angani mo zawmani chuan lo ti a kave en chuan Brandon lo hoi ve chanin kanin melfu a ranglu tukin ka hoi sun thung vo in su class book kan la lo thu soile thil engeng emoti tur hawan soi do a kan chwa meu chuan rela cham to kher mai thil ei tum chuan kan china kan kala mi an lo tam lo hlau ei tur cha kan nga lai chuan pon lam ka lo thira ka thil mu wang chuan ka ip choi thei ka thin te hi a phule ten ka sia ranglu tukin ka hoi sun wata ming hluwa kha engtin nge lo kal le thei engma thleng lo angin midang bula om chu ani sia ka chan te hi shil mai a change chalawang ti in ka in kha boy khop mai nakina ka shilang ka ti kha ania an sha thuna an om dan tur mo chu ani thil cha alo thlen chuan kan eya momo ka du thei te reng nen tun chum chu ka ei thei lo a chan chu ka mu pha ka ming hluwa oma engma ka ti lui thei lo ani ber chu ta mi pa pakhat hi ming hluwa ka mu theina a hian alo thu thaka ka va en chuan muan oma lo nia alo nui sung mai kalom nge lom lo po ka she thiam to nik lowe an chan hawin ming hluwa ka mu theina tura chuan min hlia ta veka ka tho hwain ka sia nangnu kha zawmani na ti chuan ka hoi wata esilerin filitinen min lo en ran mai enge a ka ti chuan I om dan hi adik lau enge soite e swali nei zok nge moni momo te khai ei manglau e sit chuan alo ti ve boka rin feli le zo mani an lau bu ngut ngut mai nei lau ho huna thil ka shilang che u ka ti tangi nge a kan chwa chuan ming hluwa kha alo la oma ka thian te an kal vek to si a poisa ka pek lok wangin min lo va kal sana keima kalpil chu she takte in ka she zo mani chuan lo pheiwa dro alo ti lang langa o ti le kal phei ka rwala kabul che a hian mi pa pakhat hi alo kal ve a Brandon mel ka mu chuan enge ka shat po ka shelo ka tho hwaya ka chante omna kan thlen swa min lo mel ton zak zak mai in chanu hi ama in kal san to su ti pa in Brandon chu akal le da iloya he pa zet hi chu shathia maharani nangni pahni hi engin omzia zo mani chuan min lo ti a engma omlo ti pa in ka kal nga dai bok refe kan kal nuwa I thil soi tur kha ila soi lawania ren feri na lo ti ve boka ka lo thek ngil le dai to chu ni in kong sir lam mi min mu theilo na tura chuan ka chhut puya anom reuh phian mai enge le soi to ro le anti chuan ka soi zo huna che lo tong che u ka ti a soi te chu ka in thlasung zok chuta amaza na thil thleng le Brandon min lo mu dan te min ti dan zong zong chu ka shil veka phok lu tuk hian min en hlom ka soi zong chuan ka cha te chu ala chhuak donin ka sia chuti chuan ming hluwa chuan a ti che amo zo mani chuan lo ti a ka lu chu ka mu ngat ngat awa han zak theilo em ve
mi lo shil ngal da che e si te chuan an lo ti ve boka thil poi engma ati man lawa ka ti le Brandon a hun taka lo thleng lo se chu I chunga thil thleng tur ka ngai to ngam lo ti pa in ka sama chuan an chu la baby lungai reng reng su ala in chir khopang zo mani chuan ati a an vai chuan min kwa bok karin a in ka chan te hian min mangaya ka tan chuan engpo an ti yang te ka ring bok khovela hian chung te le chan te hi an hlu bera kong eng ki ma min pui tu le min ti hlim tu an ni bok in ka thlen chuan kanu le pa an lo om ve te khi a ehe in wa ho ma ve ka ti chuan nia ipa nuam sambak lawa kanu chuan alo ti a kapa ke en chuan thuthlenga alo mu hi la alo thosuk suk mai a enge na a ka ti ve wata a khwa si ka ni hi a ti ve mai kapa hetia amu ni chuan ana hle ti na ni mai zana chuan karin lo deuin ka chante an lo lang hlola an lo lu chu an tong ngal bor pora nuruat in damo zo muani na ti chuan e he damani mai I parina hi anuam samwak lawa kanu chuan lo ti ve wata afa poi ve ti ya parina amut ve meu chuan ana hle an yang an ti zui zat boka dora ei tur la yang u spicy noodles ei la zo muani chuan ati a poisa khol sa ka nei to leo ka lo ti ve wat ka nei lom ti pa in par sa phora kan han en chia mai chu zangat lang pathum alo ome ehe kan ti hluai ani chu alo nui vur vur thung apa in min pe bazar nan ati ve maya zo mani te hi an hausa ka ti to kha dora chuan kan vakala spicy le sausage te kan leya zo manin poisa ui box si lo kan mang cheu mai lom holama chuan rin lo dewin rin ki mate chen ho kan mu hlola ehe in wawang ve rin ki ma chuan lo ti a nang deu khongai kala zo mani chuan alo ti wat thung kan leng lok mai mai college in ka chhun zo mem alo ti chuan ka chhun zo me nang ikal lo mi kan lo ti wat kal to lo mai ti pa in alo hiat neu newa rin feli le rin ki ma in swalai te kan soi li a ko nga chuan kan nui hok hok lom kan ka san photang che kan ti nuwa in lam kan pana ei turvel kan siam la chuan rin feli le e si chuan anin swalai bok an soi li a ka zak e khatyang hanti an ti ve nge ya thil te kan e ya radio an lo le nu chuan kan ho to mayang atlai to e mai an ti a nak tu class kan la ngem o ka ti chuan la ka ring lo e si chuan lo ti ve zat kanin mang tha zui bok keipo kan thil e na te silin kamu ngal da ya phone a chuan kamu vi du ber kalpamia chu ka en non le a he film zet hi chu ka kham thei lo ani bere